ole tur tuma chuan hmania petrol le thermocol chawpawlh atanga ka thing char kha kan lo enchin tawh dawn ani ka char hmasak kha del behna chang kan lo hrelowa i omchiang kha awm vak lowa maro chu tur tuma mi hi chu kan del bet ta a char tak khawp mai chuanin ka video siam te ngaina tak tak ten lo om ve a ka ti anga atang khanin subscriber te an lo pung chho zela a lo mong khawp mai min lo clear zelula video te min lo subscribe a min lo comment saka min lo share chua sak zel turin karon ngen le bok cheu ani e ole video lo clear ang hi mania thermocol le petrol chawpawlh ka char kha ania tin thermocol hi maw saka bawm kha chuan hei hi ka hman banga hman leh thei tura ka dah kha ania ngam ta lo mo a chak lut tok ra rak thak a chunga ka chuanga hei eti hian a thinga hi a bung pop mai chak tak ani chak tak eti om kha ni a thinga hi a bung pop mai ni chak het tak ani mo hei